Chuang ang. Hallelujah Amen Hallelujah Kan Pathian hming Lal Isua fing awm rawh se I ram lo thleng rawh se Amen I ram lo thleng rawh se kan ti thin a Dawhkhanah hian Lalpa ram lo thleng se kan ti thin tih rawh u. Hallelujah Amen. Kohhran tana mittui cheng thin. Lalpa mite tana mittui seng thin. Kohhran hmangaihna avanga mittui seng thin kan va hriat teh lul em tih ngaih a. Chung zingah chuan kei pawh ka tel a, miten malsawmna an dawn theihna tur atan te, Kohhran hmangaihna tur hmangaihna vang te, thil chi hrang hrang vang ten Kohhran tan mittui kan seng thin a, theihtawp kan chhuah thin a, chutiang mi tur chuan tun hunah hian Lalpan min ko leh a, I ram lo thleng rawh se kan ti a, kan chu ka thusawi loh tur ka thusawi tum loh i Hmel thei ngai tlat mai a, inawkhleuhna Kohhran kan hmangaih a, theih tawp chhuahin a thatna turin hna kan thawk a, a duh khawp mai. Chutih lai karah chuan kan thlarau lam nun tan nasa taka kan inpuahchah thar a ngai a. Helai hmunah miten damna an chan theihna tur atan te, malsawmna an dawn theihna tur atan te, kan tu leh kan fate thlarau a awm theihna tur atan ten Pathian ram keimahni ah a thlen phawt a ngai. Pakhatnaah chuan kan ti teh ang, Church Board hruaitu tha tak tak Lalpa in Kohhran tan min pe a. Kan rorelna te a nuam ka hmu tawh ta, neuh neuh awm lo kohhran kan hmangaih vek. Mahse Lalpan thil pakhat min phuh chu kan thinlungah church ho te inkarah Pathian ram thleng rawh se. Krista in a kohhran ho a hmangaih ang a. Kohhran ho ten keimahni ah chu hmangaihna chu kohhran kualtu ah an hmu ngai a ni. Kohhran te tana tawngtai mi Thlarau Thianghlim helai hmunah awm theihna tur atana in sacrifice mi kan rorelna ah emaw thil engah pawh ni se Pathian ram tak tak Kan theihna, kan thiamna zawna kohhran hruaina aia thuk zawk kan ngai a ni. Kohhran dang zawng zawng aiin kan tha, kan hotute pawh an tha, mahse helaiah hian he kohhran hi kohhran kan ang kan ni lo. A pangngai anga midang kal anga kal tur kan ni lo, a aia kan hriat chu ka ngai a ni. Kan nu ho te u, khawngaih takin kan la nei teh u. In inkarah nangmahni ah in thinlung tak takah i Pathian ram thlen tir teh u. Isua Krista kha Kraws a but lai khan a tlukpui a, nasa takin an sawi sa a, Jerusalem nute mite khan an dah a ni. Isua'n, Kei in ṭah suh u, Jerusalem nute u, in fate tan ṭap rawh u a ti ni. Kan khawvel chhiat tawh dan kan hria a, mi tam tak sual bawiah an lut a, kan hmaah hi enge thleng dawn kan hre lo. Chuvang chuan kan fate tan kan ṭah ngawih ngawih a, thlarau thianghlim an dawn theihna tur atana kan inpek ta reng a ni. Nu hmangaihna piah lamah nu hmangaihna chuan hmangaihna zawng zawngah hian a ropui ber an ti a. Hemi nu leh. min hmangaih ang a, Kohhran pawh hmangaih tur hian hotu hmangaih takin thinlung thar i nei teh u. Tichuan Church Board leh leng inkarah te, thalai ho keimahni ho inkarah te hian Krista Lalram hi hmangaih takin i chhuntir teh u. Chutiang ni lo, chutiang a ni lo chuan maw Pathian biakna chu kan kal thiam lo a ni. Mi tih dan angin kan kal a, fel leh fai deuhin kan kal a, a tha, mite pawn ih kan tih dan a tha an ti, mahse keimah hian engmah pakhat mah awm tawh si lo. Chuvang chuan Kristian min dahna thlarau mite tana chawlhna leh nunpui halte tana malsawmna ni thei tur hian tuna theihtawp kan chhuahna enge hemi tisa lampang anga nasa tawka kan inbuatsaihna hemi piahah hian Thlarau min hi inbuatsaih thar kan ngai a ni. Chuvang chu keimahni ah hian Pathian ram lo thim rawh se. Kan nupa karah Pathian ram thlen loh chuan maw? Kan fate nena kan inkarah Pathian ram thlen loh chuan nunga rawn bual a van thar em? Min ti ve em? PYD kan inkhawm, LAD kan inkhawm kang, Kohhran ho inkhawm kan nei. Kan sang atangin miten malsawmna an dawng ngai em? Har deuh asin. Chuvang chuan nupa inkarah Pathian ram a thlen theihna turin hmai la u. Kan fate nena kan inkarah Pathian ram dik taka thlen theihna turin he khawvel thila kan duhsakna aia nasa in thlarau thianghlim an dawn theihna tur te, hut tak an hmuh theihna tur atan te khawngaih takin theihtawp in chhuah tar ve u a. Chutichuan kan kohhran hi nasa takin chawimawiin Lalpa a inchawimawi ang a, tichuan helaiah hian miten damna an hmu ang. Helaiah miten damna an hmuh loh chuan a chhunga chengah hian damna a lo ni tih kan hre vek a. Chuvang chuan he kohhran nung kohhran damna tak tak ti turin kan zafai hnenah hian Pathian ram in thlentir leh teh ngawh a, kan fuihna thu kan insawi kan sawi zel a ni. Ih ka thusawi tur hi sawi lo mah ila hlawhna ropui tak ka chang tawh a, Lalpa in ka thinlunga Thu eng biak thil te kan sawi chhuak a, ka lawm khawp mai a. Tichuan thu a bual ang zelin Pathian thu sawi kan tum anga a tlawm e. Helai hmunah hei pawh kan duhsakna kan chang a, a hrehawm ka ti ang lem a. Hun tam tak karah hun min pe ve chu ni se ka hrethiam deuh hlek a. Hun hnih chauh hun pui leh nghalah min han pe hi min duhsakna piah lamah Nasa takin hma sawi sia duhna thin tih tih duhna thinlung chumi hmangaihna nen chuan hun min pe niin ka hria a, chung ka thlir chuan ka thinlung a lawm a, mahse keimah lamah chuan ka insit hle mai. Pathian thu thianghlim kan chhiar ange. Mathaia bung ruk chang 18. Mathaia bung 60 zawk nih hi. Mathaia bung 60 chang 18 atang hian, Nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che, he lungpui chungah hian kohhran ho ka rem chhuak ang a, chu chu mitthi ka kut kawngkhar te chuan an ngam lo vang. Vanram chahbi ka pe ang chiang a, lei chunga eng pawh i kuar apiang vanah kuar an ni ang a, lei chunga eng pawh i tel apiang vanah tel a ni ang, a ti a, chhang a. Tichuan pakhat kan chhiar leh anga tirhkohte thil tih bung khat chang ni, tirhkohte thil tih bung khat chang ni. Tin, an awmkhawm a kawl ve a, Jerusalem khua kalsan suh u, Pa thil tiang ka sawi in hriat kha lo nghak reng rawh u, a ti tlat a. Pa thil tiang ka sawi kha lo nghak reng rawh u. Zanina pui tura ka duh em em chu nghak la beisei tlat rawh tih hi ni. Ringtuten Pathian hnung kan zuina kawngah hian lehlan zung zunga a haw haw a nawr a tih chhuah rum rum hi kan tum thin a. Nimahsela Pathian chuan kan tum angin ro a rel lo fo thin a, nghah theih te, dawh theih te beiseina nei tak chunga nghak turin min fuih a, chulai thu chu tawi tein sawi ve kan duh a ni. Petera chungchang thuah hian Entawn tur kan hmu a, Johana lehkhathawn ni lo Chanchin Tha Johana ziak bung 21 thuah Chanchin Tha Johana ziak bung 21 thuah hian Peter nun kawng kan hmu a. Petera nun kawng atang hian ringtuten enge kan hmuh, enge kan zir chhuah ang tih kha kan rilruah lo awm se a tha in ka hria. Isuan Petera leh mi dang dang a ko a, tichuan he khawvelah Isua leh lai khan Isua hnung an zui a, thil mak tam tak an ti a, Petera te ho khan nuam an ti hle a, tichuan rawngbâwl turin a tir chhuak a, thil mak tih theihna te an nei a, tawngtai dam theihna te, ramhuai hnawh chhuah theihna te thil tam tak an nei a ni. Nimahsela an mi zui Isua Krista kha an hreng leh ta. Petera te kal ngaihna an hre ta lo. An thinlung a vai a, tih ngaihna an hre lo a ni. Lei leh vana lal ber ni tura an ngaih, an mite kuai chhuak tura an ngaih kha an hreng leh ta. Chutah chuan Petera leh a hote mang ang em emin tih tur hre loin an awm a. Tichuan Tiber lui an han thlir a, Tiber lui hi Galili an ti thin bawk a, Tiberias a hming chawiin Tiberia lui an ti thin a. Chutah chuan Petera leh a hote khan zirtir pasarih te khan an khawm a, chu Tiber lui chu an thlir a zan kha eng hnuaiah khan an thinlung a vak pui a ni. Isua Krista hoin khatah khan lawng an deng thin, len an deng thin a, sangha an man a, anmahni thua an man loh pawh khan an zui Isua Krista thu khan tam tak an man thin a, tunah chuan nimahsela kha an zui kha a thi ta, an phum ta tih mai na an hre tawh lo a ni. Tichuan Petera kha a inngaihtuah lungkuam a, a len kalsan tura Isuan a tih tawh kha a va la leh a, len ka deng dawn a ti a, a thian dang te pawh khan an zui a. Tichuan Galili bialah len an deng a, zan khuaiin an deng a, an hlawh chhang thak khua a lo var a. An thinlung tur ka ngaihtuah a. Rabbi zirtirtu ka awm se chuan min den thil a kan man hnem leh awm an ti ang, an beidawng an hlawh cham tak an tih chuan ngaihdan tur chu. Tichuan vaukam an an han kai a, vaukam an thlen dawn khan vaukamah khan mi pakhat an hmu a, tichuan lawng ding lamah khan va kal ula deng leh ro ti a, tichuan a thu ang chuan lawng ding lamah an han deng a. Zankhua an hlawhchhamnaah khan sangha za tel teh meuh kha vawi khatah khan an han lut a, tichuan an han en chiang a, zirtirtu an ngaih em em a ni tih kha an hre chhuak ta a ni. Petera phei chu saruakin a awm a, a zak lutuk a tuiah khan a dai thar ngawt mai a ni. Zak tur a ni. Lungpui chunga kohhran ho rem chho a, amah kaltlanga kohhran din Isuan A tum a, a hrilh vek tawh a. Chutih hnuah a thi a, a hma lakna chhunzawm lo a, a kalsan tak len a va phuah leh a. Isua zuitu mi tam tak thlamuan tum lo a, khatiang a duh zawng a an ti ringawt pawh kha a tan chuan inhmuhchhuahna buai ber fang a ni. Tichuan Isua ho khan a tawi zawngin sawi ila, an ei a, an in a. Tichuan Isua'n zawhna a zawh ta Petera kha, Heng te ai hian Peter nangin kei min hmangaihin Petera tan chuan chhan a har lutuk. Ka hmangaih che a ti ngam tawh lo a ni. Tichuan Isua'n e tih tur Petera a tumsak a, Ka bera no te chawm rawh, bera no chawm kha a hna a dah a. Ka bera te enkawl rawh, bera te enkawl turin a ti leh a. Beram ka beram te chawm rawh a ti leh a, tichuan Isua Krista chuan Petera kha tih tur pathum a tum ta a ni. Marka bung 60 chang 15 60 kan chhiar chuan Isua'n thu pek a pe a, a zirtirtu ho zawng zawng a. Khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hrilh u. A ringa baptisma chan chu chhan damin an awm ang a, a ring lo chu thiam loh changin an awm ang tiin Marka bung 60 ah thu pek a chhuah a. Nimahsela michina kan chhirah khan tirhkohte bung khat chang li thuah khan khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnena chanchin tha hrilh u titu khan Jerusalem chhuahsan a phal ve tlat lo a ni Pathian leh ram mak in ti thin em? Kal ru a tih zawh chiah Jerusalem khua chhuahsan chu a ti. Engvangin maw Pa thil tiang kha lo nghak rawh u. Thlarau Thianghlim tel lo a rawngbawltu an tam pauh leh mi hian an tam a, eng nge rawngbawlna an hmu thei lo va. Chuvang chuan Isua Krista. Krista hian a zirtir a hote zawng zawng kha Thlarau Thianghlim tanpuina tel lova anmahni thua rawngbawla feh zawh kha kal tlat lo a ni. Chu chu tunah hian chiang takin kan hmu a, Thlarau Thianghlim lo thleng tur kha anni chuan dawh thei takin Isua thu angin an nghak a. Tichuan, ka ngaihtuah thin a, Thlarau Thianghlim lo thleng tur nghaktute khan eng angin nge an awm tih hi ka rilru a awm thin a. Lalpa in thil tam tak min tihsak a tum thin a, kan hmaah hian thil eng engemaw dah thin a. Mi tam tak chuan a lo thleng tur kha kan nghak khawp mai thin a, keimahnia thawh chhuah kan tum ve lo a, keimahnia ke pen kan tum kan tum lo a. Helai thuah hian a thu kan chhiar zel chuan khang Isua Thlarau Thianghlim lo nghaktute Isua thu anga Marka nu pindan chungnunga awmte khan rilru hmun khatin an awm phawt a. Tichuan thahnem ngai takin an tawngtai fan fan thin tih kan hmu. Ringtute nunah Thlarau Thianghlimin min hruai a tum danah hian beiseina nung nena tawngtai fan fan turin min duh a ni. Ringtu nunah tawngtai tlem leh tawngtai tam chu an tawngka chhuakah an sermon-ah a lang thin. Rawngbawltu hmuh hnan tak ni tur chuan nasa taka Pathian hian a tawngtai a, Pathian nen a inpawn a thlah leh ngai. Chutiang chiahin Thlarau mite zingah nasa taka Pathianin a hman zel a, kawng dik ka an kal zel theihna tura kawng hmuh pawh hmuhtu Pathian thu an chhiar thei a. Pathian thu hriatna kawngah Thlarau Thianghlim atanga mit vana nei tur khawp a, Thlarau miten Pathian thu kan chik a, hei hi Pathian thu ni em, Pathian thu nena inmil em tih hi kan en fo ngai. Zoram khawvelah Thlarau Thianghlim chang intih leh Thlarau Thianghlim zirtirna tam tak Thlarau Thianghlim chang chawia kal leh ke pen tam tak sual an lut tam tak leh zirtirna dik loa peng ho an tam thin a. Chung ho chu anmahni duhthu leh Thlarau Thianghlim zirtirna aw hemi Bible ngaichang lova, hemi Bible hian enge thu a tum, enge Thlarau Thianghlimin keimahah thu a sawi, hemi Pathian thu nen hian ka thinlunga thu rawn awm hi a inmil em tih ngaih tuahna chang hre lo mahni duhthu a kal te hian kal sual fo thin. Chuvang chuan. Pathian thu kan sawi dawn chuan kan Bible-in hun thu a sawi dawn chuan Pathian thu kan in sawi tawh se tih a ni a. Chuvang chuan kan thusawi turah hian fimkhur takin thu sawi thin ila, ka thinlunga thu awm dan leh kha Bible changa thu tum kha a nih loh chuan kan sawi ngam lo te pawh a ngai. Chuti a nih rual chuan Kohhran tana tha tur leh thil dang kan thinlunga lo lan dan kan sawi chhuah hi chu tha. Ka thinlunga chuti zawng chuan chutiang chuan a lang a, Kohhran tan chutiang chuan kalpuina a hman tha dawn em kan ti nih chuan Kohhran tan malsawmna ropui tak a chang thei thung a ni. Ka laia kha Pathian thu kan kalpuina kawngah te kan fimkhur a van ngai tehlul em tih ka ngaihtuah a. Tichuan. I laia kan banner a kan ziah ang chiah hian rilru hmun khat thahnem ngai taka awm zawng zawng te hnenah Thlarau Thianghlim a thleng vek tih kan hmu a ni. Chuvang chuan keini kohhranah hian Thlarau Thianghlim a lo thlen a, keimah ah Thlarau in thu a sawi a, siamtharna ka chan hian ka duh tawk mai hi a fuh lo a ni. He kohhran a rawn tan malsawmna ni thei tura pen chhuah a, Thlarau Thianghlim an chan ve theihna tura theih tawp chhuah a, rilru hmun khat a awm a, thahnem ngai taka kan awm a, kan tawngtai reng hi i Pathianin a duh a ni. Chu chu kohhran ho tan malsawmna a ni. Tichuan ka tawp dawn ngai tawh ang. Petera, Hmana Petera tisa taka Isua zuitu ni lo, Petera thar kan hmu dawn a ni. Tichuan Pentecost ni a lo thleng a, Thlarau Thianghlim an za chungah chuan a lo thleng ta. Leite an mahni, leite insem darin an mahni chungah chuan a chuang a, tawng hriat lova tawngin thu an sawi a, hlimna lawmna in an khat a. Tukinah kan senior Pastor Reverend Sei Zahmuna leh Evan Lalramzama hnen atangin Thlarau Thianghlim chungchang Kohhran group kan chhiar chuan kan hmu ang a, pawimawh ka ti khawp mai a an thu rawn post kha. Thlarau Thianghlim rawn thlen dan kan hmu a. Mi ten he Thlarau Thianghlim sawi pian sawi che thin mahse, Thlarau Thianghlim chu a fim reng a, helaia Thlarau kan chan eh enge kan kal ngil theih lohna te eh kan tlukna kan inbing lai leh eng emaw aniang chu tawng khiat loha kan tawngna zawng zawng te hi Thlarau Thianghlim zirtirna a ni dawn em ni? Thlarau Thianghlim chu a fim alawm, a fim tur a ni ti thin mahse, helaia Pentecost nia Thlarau Thianghlim lo thlen dan kan hmu a ni. Tawng tharin an tawng a, tawng hriat lovin an tawng a. Tichuan zu tho rui ang maiin an kal ngil thei lo a, thlarauin a sawi ang zel khan an awm a, an tlu nge chu kan hre lo. Amaherawhchu zu rui reng reng chu ngil taka Pathian faka hetiang kal hi an awm ngai lo. Anmahniah thlarauin taksa, an taksa a hman ang zel khan thlarau thianghlim hman theih angin an awm tih kha kan chhinchhiah ngai. Chutih lai karah chuan enge hetiang zawng zawng hi a lo thleng hi thlarau thianghlim a ni vek bik lo tih chu kan hriat a tha a. Thlarau dik karah hian Setanan a lo inrawlh ve thin a. Thlarau dik lo, rilru dik lo tutute hnenah Thinlung tak taka Pathian duhna ni lo, ropui duhna te, midang aia chansan bik duhna te, midang midang aia hre bik nih duhna thinlung Setanan a dah a, chung ho hnenah chuan thlarau dik lo lo intir ve bik thin. Chutah chuan kan fimkhur a ngai tak zet zet a ni. Chung ho chuan thlarau subject an khel a. Chung nun an duh a, mite hnuai chiah an duh a, mite aia san bik an duh avangin thlarau mite zingah thlarau thianghlim sawi chhiat a awm fo thin. Ringtute kan kal fimkhur a ngai. A bikin thlarau thianghlim hman theih tura thinlung thianghlim neia Pathian dawr thinte hnenah hian thinlung thianghlim lo a luh lohna turin kan inven fimkhur a ngai a ni. Tawng hriat lova tawng theihna nei te, thlarau hmakuai nei te hi midang aiin sual hian nasa takin min nei hma bik. Pathian sawichhiatna remchang kan ka a chhuak hma bik tih kan hriat a, chuvang chuan kan thinlung kan tih thianghlim a tha. He kohhranah hian Pathianin malsawmna tam tak a dah thin a, nupui kha te tan fur chaw a ni thin a, tichuan thianghlimna zia te min khel tir thin a, ze hrang hrang kan khel thin a ni. Chungah chuan Pathian duh anga Pathianin ti tura min tih hi thianghlim taka kan hlen chhuah fo a ngai. Chutiang ti tur chuan thinlung thianghlim, ngaihtuahna thianghlim kan nei a, midang aia tha bik a inruat lo a, midangte aia hnuai hnung zawk atanga rawngbâwl tur kan ni tih kan inhriat hran leh a ngai a ni. Tichuan, Peteran thu an sawi a, Peter thar a ni ta. Thlarau Thianghlim a khat a rawngbâwl Peteran thu a sawi. Chu mi a thusawi kal tangin mi sangphungin Isua Krista ring Thlarau Thianghlim an chang a, baptisma an chang tih kan hria a ni. Chuvang chuan, he mihring mihrinna a rawngbâwl ai chuan Thlarau Thianghlim nena rawngbâwl hi Pathian malsawmna a ni. Chuvang chuan kan mihring hlui kan tisa thil eh taka rawn bawl eh mai ni lo a, thlarau a khata rawn bawltu mite tan awmna tur thlarau pui hna khuap hmingtu kan ni a, thlarau a khata rawn kan bawl theihna tur atan kan inpek thar a eh Habakuka chuan ti hian a sawi a. Rei deuh mahse nghak rawh, a lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lo ang a ti a ni. He kohhranah pawh hian kan hma hunah kan hma hun atan Lalpa in thil ropui tak tak min tihsak a tum a. Pathian mite kan ni a, ei leh bar kan zunna ah te, he kohhran maichang kan tundinna kawngah te, he biakbuk kan tundinna kawngah te, E, thlarau kalkawnga mite tana malsawmna kan nih theihna tur tam tak hi Lalpa hian kan hmaah a hung a ni tih kan hriat a, dawh thei taka kan nghah fan fan a, chumi tihnawhting tur chuan thinlung hmun ka pu a, tawngtai reng na nun nen kan kal a ngai a ni. Chutih hunah chuan chu mi hun a lo thlen chuan He kohhran atang hian miten malsawmna an dawng leh ang a, he kohhran hmana te reuh te kha kohhran ropui a lo ni ang a. Biakin kan tum dinna kawngah te malsawmna ropui tak ha taka kan thawhna piah lamah hian mit tam tak kal tangin malsawmna a lo luang lut tawh ang a, kan thawh rah chu helai hmunah hian kan ei ve tawh dawn a ni. Chuvang chuan haw u, thlarau a khatin awm ang u. Chumi kan awm theihna tur atan chuan Department tin te, mimal nun te chhungkaw tin kha rilru hmun khat awmin beiseina nung nen he maicham hi kil thin ila kan Pathian Thutphung min petu hi a dai ve ngai lo a, a do ngai hek lo. Chuvang chuan a lo kal leh ngei dawn, thutphung mi te a rawn lam leh dawn a ni. Chumi hre reng chuan tawngtaina nen, thinlung thianghlim nen, beiseina nung neiin Pathian hi i nghak hram hram ang u, i dawh thei ang u. Kan duh anga thil a lo thlen lo a, kan duh anga kan hruaitute an chak lo pawn. A sawiseltu leh a ni lo zawnga inphun lo a, insawisel tawn mai loin dawhtheihna nen a chak lo zawkte indawm kang ila, Pathian lal ram hi nghak ila, Kohhran ho phundinna kawngah hian theih tawkin chhuah teh u a, a tu kan tih rik te Lalpan ram in sawm rawh se.